Ha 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 i Sawmte Turker baby is back. One we come back of the track we'll sit is for today you. Hi Sawmte Turker is back. Vanah hian Lawmate hostel ah kan kal dawn a. Visiting day ania chawlhni nia seven day adventist an nih vangin chawlhni ah an visiting day kha ania. Mahse hei kan kal hma hret a, tunah hianin Pine Hill dil ah kan awm mek a ni thianpa nen ka thianpa hian nau tlawh ve tho dawn a helai hi hmuh ang hian Pine Hill dil chu nia kan lo kan kan awm rih dawn a dar khat in kan hun a nia amaherawh chu kan kal hma deuh hret a kan lo vlog dawn a ni nakinah tiffin te kan pai a tiffin te kan ei tir ang a. An mukbang dawn a ni tha dawn khawp mai tunah chuan hei kan lo nghak rih dawn a ni. Tunah hian dar khat a ri tawh a lawma kan turin kan kal tawh. Chhiahna kan thleng chiah a khitah hosteler hmeichhe ho in min lo thlir a ka zam deuh a hei ka pain ka nia ka zam deuh em mai. A fiah lo tuk a. An chhuah tawh dawn a ni khi ti lai khi an hostel awmna khi. Tunah hian Lawma te hostel chhakah kan awm a. Lawma hi a rawn kal dawn a kan lo chang dawn a ni a kutah atang khawn a rawn chhuak mai thei a a rawn chho mai thei a he lam atang pawh hian a rawn chho mai thei a khawi atang nge a rawn chho ang kan hre lo a thiante an hrilh tawh a class an lo la daih a kan lo thlen khalh thlen khalh a nih chu an lo chang dawn a ni tih hian a inring lo lai hi kan lo surprise dawn a nih chu. Khu ta khu ran chho còn có rồi đây rồi rồi kết quả rồi đây kết quả rồi đây à lú tất chứ mà tí anh bắt lái big về à Class in lam a ti a class an lan tih si a va buai thlak a ru tam tawh em ka rawn bye bye rawh hei i fans tan a ngai tawh che ania lu chu bei mawi hle come on han bei tak tak teh u tho ka lo veng ang tukin ziah ngei hmeh Dal leh alu. Alu leh dal. Alu leh dal maw? Tha riau lo. Bawng sa kan ken sak a. Bawng sa an ei dawn a ni tunah hian an mukbang dawn a ni. A ropui dawn khawp mai artui pahnih nen. An ei an ei rih te hi lang rawh se. A va tha em engtin nge exam dawn engtin nge exam in hmachhawn dawn chhang ve rawh ni 27 February in chhang zel ang i pahnihin chuan in zir tha em aw nang zir tha chu ni mai chuan bialnu lam te enge la single nge maw single tawh lo hostel a awm chhungin single lo maw single lo maw nang single lo sa a tawh chuan lawma hi a single ta lo maw single lo a chiang ta nakinah ka hmuh dawn chu aw tha tha nakinah mahse video ah chuan kan ti lang lo ang a rawn chhuah velah video kan bei nasa dawn a chuvang chuanin a rawn chhuah hma atangin a lar dawn a ni a lar tih hi hostel ah a la awm dawn avangin a la hre rih dawn lo a rawn chhuah hunah chiah a lar tih a hre dawn a ni van ei dim em em ei ru hrawk hrawk rawh eng nge tui em tui e tui em khawp mai tui khawp mai yes good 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 hosteler mukbang a nih hi tunah hian. Chuan. Hostel ah hianin sign ei ve ngai em? Ei lo. Ei lo maw? A nih chuan a rawp dawn hle mai. Kei chu nitin sa ka ei a ni. Kan ei tui ber chu artui. Chuanin sam hi tu in sam hi hostel ah hostel ah hianin englo lumet lumet thiam in ruai nge in ko nge in thian ten an meh sak cheu. Kan thian ten kan in meh. Min meh sak maw? Chuan eng rilru pawh hetia met nge in nih hetiang te horse cut deuh reuh. Machine in in nei tihna mi in in thian te chuan in aw machine engzah nge awm hostel ah pahnih maw good got tha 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 hostel ah chuan in tui vawt in nge tui lum in bual thin tui vawt in tui vawt chuan enge a vawt em hrim hrim in vawt e vawt maw va huai ve. Ni leh pass in ring em pass tur khawpin tuna exam dawn thut exam thut dawn ila pass thei mai ang kan fi khawp mai nakin ah en let leh dawn nia aw in vel vaih chuan in nui nui mai dawn ania video in video in kan la vek in vel leh vaih chuan chuan eng nge dal leh alu deuh chauh ngawih in hmeh thin. Chang leh pai a awm zeuh zeuh. A hrisel alawm chu chu. Chutiang hlir chu lo haw sela te chuan an ei. Hmarcha vel a awm ve tho em? Awm e, chu chuan i. Hmarcha awm te chian. Chuanin eng nge ih vawiin angah hianin ih vawiin chu in sunday a ni lo ta tih lamah inkhawm ni in sabbath a ni lo ta tawrh aw. Chuanin tin aw kar thar ang a ni ta. Enge in tih thin? Hna in thawk thin nge? Hna kan thawh loh chuan lehkha kan zir. Umm in sport vak tawh loh ti lem a inkhelh vel te awm vak tawh lo mi? Umm awm lo. Awm tawh rih lo maw exam a hnai tawh a awm ve tho mai. An puar tep tawh a balhla a ei leh nghal dawn a ni an van nei khawp mai. Balhla ei tuap tuap. Kha tang kha rawn kawm ve tho rawh nang pawh han. Sawi tur hi hriat a har a ni. Lawma hi model a nia. A her zopa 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 hla a her liam dawn tih music video ah khan model a nia mahse hmel a lang lo a hmel a lang lo a ni mahse model tho a ni a lar a hostel ah pawh hostel ah pawh a lar a ni chuan chuan mi lar a nia kan kawm a ni. Hei an pine hill tlang min fan pui dawn a ni an hostel chak ah. Nuam dawn khawp mai. Hei an kung nge be a? Hmawng. Hmawng maw? Nih dawn hi. Aw. Chuanin helai velah hian helai velah hianin in chho thin em? Aw chho zeuh zeuh. Lehkha zir ten chho an phal maw? Chuanin nula te In lo tawmpui thin lo maw? Hmeichhia nen in hmun phal em helai vel zir tan vel an phal lo an stick lutuk maw? A va tha ve. In la him maw anih chuan an la him tlat. In la him chute in la him chuan ngaihthla thlak. A va buai thlak e aw. Chuanin kal phal chin an nei em helai khi lai te la kal vek thei em? Ai tunah tak hi chuan kal keimahni bik tak hi chu kal phal loh chinah kan kal mek. A kal phal loh chinah maw mahse visiting day te chuan a kal theih tho ang chu tur helai chuan Kal theih vek. A tha nih chu tha e tha e. Chen chuan vi daih te hnai a enge chocolate te in lei tawh em? La lei lo. La lei lo maw? Chu an lei a hriat na ka nei maw mahni tan. La lawm sang hian a thawn tlat a hriat na ka nei. An thawn tlat maw i thawn em? Keimah ai keimah tak ka ta tur ni lo kha chu. Nangmah ta tur mi? Ai kan kan thianpa ta tur. Ani chuanin min tlawn angai nih chu trau ve a. Chocolate te dawn lo nge chocolate te duh ve tih ve zuk loh chuan maw tha lo ve a nuam ve a chocolate te hi khan ding tawh rawh ninawm chuanin zawhna hi vang lutuk a eh aw in chhuah hostel atanga in chhuah in exam zawh vel ah enge in tih hmasak ber ang ni hnih vel chu ka mu phawt ang. Nang. Mut pha phone khawih a ni mai. Chuanin tunge biak hmasak ber ang IG ah in lut dawn ta a ni emaw WhatsApp velah englo message te kha lo awm tuar mai thei a tunge in reply hmasak ber ang. A thian te kha chu a pawimawh ber pawimawh ber kha chu awm ve tur a ngai ila tawh chuanin ihh engtikah nge in exam dawn reng reng ni 27 ni 27 ah maw chuan engtikah in zawh leh dawn March ni 11 ah Ruan tlang ah tawh good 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 chuanin enge in school ah infiamna awm awm a awm thei in play thei ang ho khan sawi lawk teh in school hi futsal futsal nia volleyball volleyball ani mai um chuan ani leh in school hi zirna lamah tha in ti em khawp mai aw tha zawhna hi vang ve a ni aw New aw. Tha deuhin lehkha in zir dawn nia. Bye bye. Bye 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 tiro. Sunday a lo nia kan ride a, du du te kan hruai kual a, motor ah chuanin kan ride lut a, va han nuam em a Sunday tih tuk a, Sunday a lo ni, a va han nuam leh zel.